sang zakwa somlukle pakhat September thla khan UN General Secretary na toklai Swedish me dak to thona tla aborala Zambiaram Endola airport bloka athlona yatla akanga ama po borala tuma kha thlona tla khanin dam chuak anom lo ani ta chuanin khatenga milar tak mai boral ta chu athi chante an han chuya ta chuan ka thla ka niang ti te le chan sang sang te theory sang sang aron chuak ani ta chuan theory pakhata chuanin athlona pilot hianin map a en sual niang ti ania Congo rama khuanin airport pakhat Endolo tiom veni ta chuan Zambia ram Endola huna kal tur hianin Endolo thona tumhun map kha alo enfu pal aniang ti polanam bogani ekpolo ni ta sela khalai huna Endolo le Endola ti ka adang lam chu horop pakhat chu ele o chu khani heti lai horop pakhat dang lam hianin nasa takin dang lam a thlen theng chi hen kan hring nuna po horop pakhat hian nasa takin dang lam a thlen theya ole sap trung wat pani han soi tai la afraid ti le a friend ti hi trong in nai tak mai ani adang lam na chu han ngei tu taw la afraid ti le a friend ti a chu horop pakhat chu a khadang lam ve thoni ma se afraid ti le a friend ti chu a om ji han chui don ta thil dang dei mai ni thian ti le mo lau ti dei na khani adang lam ji chu kan hriang tro ole he hring nun kan man na hianin kan pathian chuanin athian ni turin min soma Bible kan en chuan athian ni tura som a ko kan ni ti kan hmuni ni ma sela setan ve thung ero chuan pathian thian kan ni hlawin amma chu pathian chu hlo na pathian mi hrem mang thil sual ti tu te chu hrema a chang chon thil sual an ti rual ruala hrem nga ang ten lan tir tum thin ani he vana kan pathian ni setan a chuan kan hlau adu em maya athian kan ni ti hi kan khechu wang ti hlau ni setana bum na thang hlom ber chu pathian ni hlau tura min du na hi kan hlau pali setana thang hlom ber ani chuai chon isu krista chon athian ni turin min soma min kawa pathian thian kan ni du le du lo ve thung ero chu kan kuta omani ole trong kam pakhathian thir ati theise kan soi to voi kha chu midel pakhathianin kongka mahian kut alo doni tu manan pelowa aku dora bol chu arwak hiau meni mase na kila chu mi khwal paktiron kalta a kapu thil pat kalo ti sakam che tia ta chon midel pa chon aku dona ma a chonin thuze pa thi je gani midel kan ya khuwa ka hu theilo min tran pui ro ti kha je gani mase chumi khwal pa chuan midel pa thuze chuan en wangwanga ta chuan marker la chuk ta ti chuanin a le khada chu an let ling chi ta le lam ola chuan thil dang ziak tan hen ziak mat mala ta chuan a zian hu chuan midang chu ron kalta ta chuan kha midel ku do pa ku do na thlenga chuan poisa khan ron thlak ta zo main ta chuan kha tenga mi ten thila ron thlak zo mai ni ti mu khan midel pa chuan mak ati em maya ta chuan midang lo kal ne ra khan eng thunge tu na hen injek milo chiar sak teu tia ama chuan midel kania min tran pui thengem min tran pui ro ti injek ka kha ania ma se chu mi khwal ama lo kalina chu thu jek a thak ta chu voin chu khuan nuam hle mai nang ni chuan khomoi takin hu de ke chon ka hu ve thelo ti zong kha azia ka ni ama thu jek zok han ngai tu che chuanin midang te nuna chuan khongai na ron chok thau tu zok ni om tak chu ni ma se ni hau lo maya kha midel pa an khongai na ron chok thau thei tu chu voin chu khuan nuam le mai nang ni chuan he khomoi takin mu theya ke chon ka mu thei lo ti te mai chau khani chu tiang chi chon china kan soita kan khan word pani khat sentence pani khat thu om zia pani khat lek danglam hian mishing nuna nasa takin danglam na thlen thei ni kan ti to kha thalai tam tak te eng vai kan pian thak thelo eng vai nge isu krista kan mu fu tak thelo kan lau tlat me ni pathian chu kan no panlai kan ngai tu ta ka ngai tu the kan no panlai kan zirtir tu
chol ni min zirtir tu te an soi tam ber chu hei iti chon hrem hunai kalang hei iti chuan pathian du zon hei iti chon pathian du lo zong pathian du lo zong iti chon hrem hunai kalang a du zong chon vanra mai kalang thil reng reng ding le ve kan chen sang vek mai su le tha kan chen sang vek mai ma se chol ni sikula te kan shil khat em chu pathian ni mangai pathian ni min mangai tu ni kan thian ni du tu ni pathian thian ni du tu pathian chuan a nar ngai lo mai ni lovin ani chuan a thian ni turin min so mani chu wang chuan voine chuan pathian ni lo lau lo la pathian thian ni du em ani chuan I thian ni du sin ole kan channel hi lo khir zela in tonga I har sana te kha midang te nun tong to mangin pathianin aron ti et sak nge yan che